The Friday Show. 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 The Friday Show thlirtute chibai vek ule, tun tumah hian hei inleng duhawm tak mai Thartei Altharzuali ka nei a, ani nen hian tun tumah hian Friday Show ah hian hun kan rawn hmang dawn a ni. A hmasain Tharte chibai. Hei interview na hun tha tak mai min pe a, i chungah lawmthu hmasain ka sawi a. Hei ka kawm chakna che rei tawh a, hmun hrang hrangah social media te eng emaw chenah miin an lo kawm tawhna che pawh ka lo hmu a. Harsatna hi i hneh chiang hle ni hian ka lo hria a, hei hi a ropui ka ti a, i harsatna tawh chhoh dan te pawh tun tumah hian kan inzawt thei turah ngai ta ila. Tul i tih chin te pawh min chhang thei turah khan ngai ta ila tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuanin a hmasa berin introduction kha min han neih sak la tiraw, i nu leh pa te, unau inzang i nih tih Keimah vel te hi pawh aw. ka hming chu Ace Laltharzuali nia Tharte tih min ko thin a, Zohmun khua kan ni a. Chuanin ka pa hi Zaithangpuia a nia, ka nu hi Lalhnehkimi a nia, unau panga kan ni a, upa ber ka ni a. Tin, Aizawlah hianin kan unauin hna vang te, zirna vang tein kan awm ve, kum tam chu kan awm tawh a nih chuan Aizawl lama. A nih tak chu. Nia, hei ka inzawt nghal mawlh mawlh ta ila, mina kan lo hriatna che chu harsatna tawng mawi lo ni lo se la i khabe ina harsatna tawh vanga zai thei tawh lo rawn zai leh tih te, tin chung mai bakah i harsatna atanga designer i lo nih chhoh dan vel te pawh hi hriat a chak awm a. A hmasa berin engtik atang nge i harsatna i khabe hian a tawh tih vel te pawh kha min han hrilh nat rawh. Ni e, ka hriat theih chinah chuan kum kua bawr vel niin ka hria a, hemi na kan hriat ang tan tirh kha chu. Tichuanin i Ka khabe hi a rawn vung ringawt mai ni. A vung ta vak a, tichuanin loh theih lohin kan in entir a Civil Hospital ah sawnin. Tichuanin kan han in entir kha ka khabe ruh hi a lo mawih, khami mawihna a effect vung kha a lo ni a. Tichuanin kan paih khabe ruh Mawih kha kan paih a ngai ni. Tichuanin a hnua ka awm dan tur zel pawh kha hre vek, hre lawk sa vek khan ih inzaina kha ka hmachhawn a nia. Ih chu chu ka hriat ṭan tirh ang chu, a bul ṭan ang chu chu ka khabe rawn vung ang chu ni mai ta nih chu. Kumkuai nih lai. A bawr vel aw. Chuanin aw chu chu kan sawi leh lawk ang a kha kha Khatih hun laia kan zai bak kha 2014 khan kan khawih leh a nih chu. A nih chu. A nih leh tah khanin kum kua vel i nih atangin harsatna kha i tawk chho kha a ni ta. Khatih hun lai vel khan enge tunte chu past life vek a ni tawh ta. Harsatna i tawh na atang khan enge mi deuh saw ania maw nuih sawh ang chi vel te mi kara hrehawm tih ngawih ngawih na ang chi te kha i nei phah em? Aw ka ngah lutuk hemi kawngah hi chuanin mahse I khang zawng zawng kha ka tan a lo that zia chu vawinia hianin i ka hmu zel zawk tawh a. I khatih hun lai kan inzai hnu ka hmel an danglam kha i keimah kha insitna nasa tak ka nei ni. I hrehawm tihna, pawn chhuah hrehna ang chi te leh school leh eng emawni thil tih velah te han inkil tawih bik riauna ang mahniah khan a awm a ni. I ti thei lo bik ang leh i kei kha chu te lutuk a inngaihna kha khami vang khan ka nei lian lutuk a tichuanin i harsatna hi chu aw ka tawk hnem ka ti mai khami chungchangah kha chuan. Aw ani leh thenrual pawl zak ang chi leh eng emaw ang zawng te khan i awm phah em? Aw awm phah ve nasa chhan chu i Khatih hun lai khan nia i ka tawn a tul aniang chu ka ti mai a, deu sawhna hei tawngkam ang tawngkamna kha ka dawng hnem lutuk a ni. A mak ka tia keimah pawhin i tia min han kal pel pah a, a hmui chu mak em hmai sawi min han ti duh mai ang chi te kha i ka tawng ve nasa lutuk a ni. Khatih hunah te khanin I ka tlan haw a, ka tap a bathroom ah hian i keimah hian ka tap thin a ni. Chutiang anga hrehawm tihna i chu ka ngah lutuk nuih sawh deuh ang chi kha maw? A ni le, tah chuanin i past life ang ah tunah te chuan hei i hlawhtlinna duhawm tak i chang chho mek ni ten kan lo hria kan lawmpui che a. I enge a hun lai bawk han ka sawi leh duh a, harsatna i tawk hnem ta a ni. Tiangah khanin enge nun beidawnna mahni inkhawih duh rum rumna ang chi te kha i neih phah em tiang kha awm chuan aw. A hmasa berah chuanin beidawng chu ni la vawiin hi ka thleng dawn lo a, chutah chuanin ka chhana chu beidawnna tak tak ang hi ka nei lo a ni. A chhan chu kha he harsatna hi I Pathianin min pek chhan a nei a ni tih kha ka tawrh tirh atang khan ka rilrua awm i nghing ngai lo a ni tawp mai a ni. Kan inzai zo a, darthlangah ka in en a, ka hmel a danglam, ka danglam vek, ka nihna zawng zawng a bo. Tah chuan ka rilrua zawhna chu Lalpa hei hi min pek chhan i nei, chhan a nei a. A chhan a lan ni ah chuan, ka hriat ni ah chuan, a chhana min pek ni ah chuan ka la lawm dawn a ni tih kha i keimah ka infuih thin. Khami ni vang khanin beidawnna, mahni nun i han inkhawih duh na ang kha chu ka nei lo, hrehawm ti viau mah ila i beidawnna tak tak ang kha chu Pathian khawngaihna avangin ka nei lo. A ni leh vui, Pathian laka vui rum rum ang chi te i neih phah viau lo maw? Pathianah hianin ka ti thin a, i mahni ropuina tur leh Tiang lampangah min lo ngaihsak lo ta ula. I Pathianah hianin ka hun tawn avanga ka vuina tawngkam ka chhah chhuah hi ka la hre lo, Pathian khawngaihna avangin. Umm. A ni tak chu. A ni le, enge a hun lai khanin ti teh ang, interview dangah te pawh kan lo hmu tawh a, KGP ah te enge Zai a fiamthu hlim engtin a sawi ang a hlim zawng mi ti hlimtu ang chi a zai i nei tih vel te kha kan lo hria kha kha min sawi chiang sak thei. Aw ni e, i kei chu ka inzai zawh hlim khanin doctor in a hei tawng fiah tawh lo tur tawng pawh tawng fiah thei lo tur zai te phei chu mihring takin ngaihtuah ngam chi ni lo hrim hrim ta a ni. Awmzia chu tunah hianin ka kut zum tang leng tur hian theih tawp ka chhuah ngai ni ka ang tha thei lo a, khami a nih vang khan tawng kha chu a harsa tur. A tir kan inzai zawh hlim kum eng emaw chhung kha chu ka tawng hi a fiah lo reng a ni. I khatiang dinhmunah kha chuan i zai kha chu mihring tak chuan ngaihtuah chi ni lo a, theih pawh theih lo a. I amaherawh chu hei KGP ah te ah chuanin tumah hi kan in en hniam lo ta ti thei a ti thei lo pawh kan inruat a. Khatiang ah khan KGP khanin zai ngai lo hei program intihhlimna ang kan nei a chutah chuanin Zai ve tur khan min ti ni, mi ti hlim tur mai mai a zai ka nia ka sawi ang khan. Mahse chutah chuanin i Pathianin i ka duhna kha min ti hlawhtlin sak. Chumi hma daih chuan ka inzai hma daih ah ka inzai hnu i chumi KGP a ka zai hma chuan ti tiang i zai hi ka chak a tawng fiah a mi pangngai nih kha ka duh ni. Mahse mihring takin a thei lo a ka dinhmunah khan. Mahse khatih lai khanin Pathian hnenah hian ka dil thin a ni. Interview na dangah pawh ka sawi tawh a, biak in kil khatah hian ka thu a, nula zai thiam tak a zai a, Lalpa, a ni ang a zai ve a, i i rawngbawla zai hi ka duh ka ti, zai satliah kha ka dil lo, i rawngbâwl, i rawngbawla i biak buk thianghlim a zai hi ka chak ber tih kha ka rilru tawngtaina a ni, tawng pawh sawi pawh ka sawi ring lo a ni. Khami ka duhna kha kha KGP ina programme hlim zan kan tih ang chi ah khan Lalpan i Khami ka tawngtai chhana kha min pe a nih chu. A nih tak chu. A nih leh Aizawla in luh chhoh vel te khan eng ang harsatna nge i tawh tih lai kha hriat a chak awm a, ka lai vel a story kha min han hrilh leh la tiraw. Aw, Aizawl kan rawn awm tirh pawh chu ka inzai zawh hnu vek a ni tawh ta nia, ka hmel danglam hnu vek. Aizawl hi i Ka Aizawl a awm kha i ka huphurh tawp mai ni. A chhan chu mi i khawpui na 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 chu khawpui lo nia, kei kha ka te leh zual dawn a inhriatna kha lian tak ka nei a ni. I mahse kan khuaah hianin higher thleng class 12 thleng a awm vang khan 12 kan pass kha chuanin loh theih loha khawpui a awm a ngai ni zirna chhunzawm duh chuan. Chutah chuanin 12 kan zo kha designing lampang zir ve hi ka duh a. I Ka duh lutuk tikhan mahse mahni insihna ka nei lian lutuk tho. Chuti chung chung chuanin i ka rawn fight ve ta ni sang ni 11 ni tain ka hria. Tichuanin VSC ah Chaltlangah ka zir ta. Ka zir chhung pawh khan ni e harsatna tam tak ka tawk a, ka thiante pawn an tawk an tawk ve vekin ka ring a. I mahse chuti lai karah chuanin ka dinhmun zawng zawng nen kha chuanin harsa ka ti ve em em thin a. I nitin Fair tur han neih ve loh chang ang te, thil ei man tur han neih ve loh chang te, i khatiang ang ni te kha a lo thleng a, i amaherawh chu khati chung chunga i Pathian nena ka lo beih chau chau na kha vawinia chuan a hlawhtling a ni ka ti ngam. A ni le, i nau. Ina fee nei lo chungchang tih vel te kha kan lo hria kha kha min sawi chian sak thei deuh em? Aw, keimah hi ka ni te bulah ka awm a khatih lai khan chuan ka nau hi kan cousin ko piani bulah awm a ni. Ramhlunah ve ve chuan amaherawhchu in hrih a hrang ve reng kan awm ta. Unau chhungkaw rethei tak atanga seilian kan nia nu leh pa sawrkar hnathawk an ni lo a, khatih hun lai khanin nu leh pa mualphona tur ni lo se ka nu leh pa hi an ropui lutuk a, ih pawisa kha min thawn tur awm lo thla khatah zanga ang pawh kha beisei ngam loh tawp a ni mai khatiang dinhmunah kha chuanin ih kan rethei em em a, tlai chu chhung tur engtin nge niang tih kha kan buaina la ni pha a ni. Ih khatih lai karah khan pawisa inthawn tur a awm thin lo a, tichuan ah vawikhat kha chu ka nau khanin he thui chu theihnghilh a harsa ka ti a, ka rilru pawh a na thar leh thin a, ih u vawiin chu ka ril a cham lutuk a mahse pawisa ka nei lo a, engmah fir tur pawh ka nei lo a hi rawn tia na hi ka ti tawp chiang sawng pawh ka pe thei lo a khatih hun lai khan chutiang khawp a ih rethei ve hetah hianin ih Kan awmna te, ka upiani te, ka ni te hi ih midang tan dil mai awm an ti maithei a, mahse anmahni an sual tihna ni loin engkimah kan mamawh min pe ni. Khatih lai kara engkim lo dil kan mamawh leina tur lo dil kha chu kan tan chuan inthlahrun a na ve a ni. Ih kha vang khanin tikhan kan unau te khan ih nei lo tak dinhmun retheihna tak tak ang kha kan dai ve a nih chu. A ni tak chu. Nia chu chu i nau kha khami khami hun lai khan college Aw college a kal ve a. Tunah zo tawh em? A chu pawh chu chhungkaw reh theihna avang khan a zawm thei ta lo a. Dawrah te nin hlawh ve lawp lawp a keimah kha ka zir chhunzawm anga a ngaih si avang khan amaherawh chu hetlai pawh hi han sawi thui deuh kan duh a. Ka nau college an kal thei lo tur kha tirah chuanin designing ka zir zo kha Hna kha ka hmu mai bik lo ni, zir zo hlim hi chu lehlamah min lo ring lutuk lo, lehlamah chuan khatiang kha la ni ve a, kan la junior a, ih kha vang khanin hna kha a awm mai lo a leh bakah ih ka ni te kha ka ni te pawhin hlawh chawp ve tho an nia, min awmpui thei tawh dawn lo a ni a kum leh angah kha chuan khati nih kha chuanin ih ka kei pawh khan awmna ka nei tawh lo ta, ka nau lah college a kal thei lo mai dawn sia chhungkua. I harsatna tam tak kan tawk ve nih chu sum leh paiah pawh mahse ka nau college a kal theihna turin tiin designing ka zir zawh hnu khanin a tlawm thlak chu ka ti ve i mi inah ka awm mai ang ka ti a chu chu chumi rel tur chuan kan khuaah khan kan chho a i ka pa te nen kan chhungkua in chhung inkhawmna kan nei a ka pa te bulah khan ka sawi tawng mai ni mi inah ka awm ang ka nau college a kal theihna tur chuan ka ti a ka pa hi i Engkim hei kan mamawh min pe thei lo a, na rilru hi na thin hei vang hian hrehawm ka tia. Chuvang chuanin i i enge niang a rilru tih nat hi ka duh lo hrim hrim a, a thu hi ka hnial ngai lo a ni, ka pa thu ka hnial awm hi ka hre lo a. Amaherawhchu khami chung kha chu Lalpa remruat a nihna vang zawkin i ka hnial a ni, i miin a awm kha a phal lo bur a ni. A phal lo tawp mai ni ka dinhmun nen zawng zawng kha chuanin keimah pawh in enkawl ngai ka nia. Mahse kha kha tih lai kha chuanin ka pa kha ka hnial ve chang chang tawp mai ni awm kha a tul aniang. Tichuan ka pa pawn khatiang khawpa rilru sak thin khan ih mittui tla chungin min thlah ta ni kha mit tuk khanin. Tichuan mi ina awm tur khan kan intifel ta kan chhuk leh a. Ka nau chu ih Kopiani bulah chuanin Langkazen bulah chuan a awm chhunzawm a. Tichuan kei chu Venglaiah sawnin Aizawl Venglaiah sawn mi inah khan ka awm ta nih chu. Tichuanin tikhanin kan unau kha kan inchawm ve vek vek a, hrehawm ka ti ve thin em em a. Ka zir ka sawi tawh a ka interview na pakhatah pawh ni khat phei kha chu ka designing zirpui te bazar ah ka hmu ni. Ani chuan min hmu lo a, khatah khanin Khami ni khan ka biru nih chu a chhan chu Tharte eng ei tih ve min ti ta se mi na ka awm tih kha ka zak ka zak lutuk a ni designing zir zo ve tawh si a mi na awm daih kha kha vang khanin ka biru a tiang khawp chuanin hei mahni kha hrehawm kan tuar ve nih chu. A ni le tah khanin designer in rawn ni chhuak ta a ni a titang khami hma zawnga enge i harsatna tawh vanga enge Nangmah a he thil hmuh chhuah ang chi i neih chuan khalai kha hriat a chak awm ang in a hria ila. Hlawhtling tur chuan hrehawm hmasak hi a lo ngai ka ti ve a keimah chuan. Khang hriawmna zawng zawng leh heng harsatna natna retheihna i kan chhungkua kan lo rethei lutuk te hi i ka hlawhtlinna bul tanna a ni ringawt mai a. I Pathian hnenah pawh tunah chuan lawmthu ka sawi tawh zawk a ni. Kan lo rethei thin te, ka lo na a, natna harsatna ka lo tuar te hi ka lawmna vek a ni tawh a ni tunah chuanin i khami ah khanin i ti mai mai thei kha ka ni lo a ni. Ka chhungten ka fee ka thatina ka fee tur kha I inhlawh chawpin ka pain a ngaihtuah a ni. Chuvang chuan lo theu neu thei ka ni lo hrim hrim a, theihtawp ka chhuang unau zing upa ber ka nih avang bawkin khang harsatna leh keimah insitna zawng zawng dah thain i khang kha ka fight a, tin a harsa ve thin khawp mai a, sir ten kan miss ten chumi chu ken a ngai an tih pawn han lei leh theih miah loh na chang te maw khatiang te kha ka nei ni chutiang khawp a. I engtin nge niang tla cham chung pawh chuan Pathian khawngaihna zarah amah kan rin tlat a, i harsa chung chung pawha Pathian nena kan tih tlat chuanin hlawhtlinna hi chu lo awm mai ni tih hi ka sawi duh a. Tin, he designer i nih hi khawvel thil taka va lar a, va nih chak lam a ni lo a, i Rethei tak chhungkua atanga sei lian kan ni a, Christmas thawmhnaw neih ve loh chang te, khatiang kha kan ngah a ni. Khatiang ang hun a lo thlen khan hrehawm kan ti thin a, keini ai mai nu leh pa in hrehawm an ti. Khami nun ka hriat avang khanin ka nu hi puan thui lo ni bawk nen kan intui chilh a, khatiangah khanin Lalpa designer nih ka duh a. Keini ang bawk a rethei thawmhnaw thar nei ve lo te tana thawmhnaw petu nih hi ka chak ve ni tih kha ka dil a rawngbawlna tur chuan min lo pe phal a, min pe retheihna atang pawn fee tur buai pawh ni ila a rawngbawlna tur tan chuan engpawh min lo pe phal tih kha keimah hian a ti chiang a nih chu. Ani leh designer te i lo ni tawh ta i lo zir chhuak ta a ni. Tah khan engtin nge i hna i kalpui zel lai kha hriat chak awm in han hrilh leh la. Ni e, i Pathian khawngaihna zarah thawhna tur hi a mak khawp mai a, mi ina thawhna tur an zawn an buai a, an interview mawp mawp pawh hian kei chu lo thawk ta che, min titu a min sawmtu hi ka nei zel a ni, engtin nge min hriat le tih han ti a, mahni pawh inzawh chang ka ngah mai chung tiangah pawh chuanin Pathian malsawmna zel a ni a, tin RB Fashion House ah sawn kan thawk a, thawk ti la tikhan kan enkawl ve a nih chu. Zarkawt. Aw Zarkawt ah sawnin. Amaherawh chu i hei Pathian khawngaihna zarah rawngbawlna tur tam tak Pathianin min pe a. Chumi ni vang chuanin tun February thla atang kha chuan dawr hi ka hmu tawh lo hrim hrim a. Vawiini thlengin rawngbawlna hmun ang a awm avangin chuvangin tun hi hun remchangah lahin ka customer ang te pawh dawr hi ka kal hrih dawn lo a ni tih laiah kha Pathian rawngbâwl a ṭul si a, Lalpan hna ropui tak min pe a, designer nihna, mahse lak let leh a phal, min laksak leh a rawngbâwlna turin khatah khanin ui thei ka ni lo a, Pathian rawngbâwl kha ka thlan a ngai a, chutiang ang chu nih chu. I full chho viau tihna a ni maw? Eng emaw nakinah te chuanin la ti leh thei turah ngai ta ila Pathian rawn chung zelin i ti chho ang a, tichuanin Sawi leh ta thin ila tawng mawi lo ni lo sela khami i khabe ina harsatna an tawh lai vel khanin engtinge zai thei tawh loh tur engtinge i rawn zai chhoh leh dan lai story kha a hriat chak awm in a hrilh leh la. Ni e chu ka sawi ang deuh khanin KGP program atang khan ka zai ta. Khami zana ka zai pawh kha chutiang a va thiam luah ka ni lo. I ka aw pawh kha a chhuak lian a ni chuang lo. I Mic hmang khanin min chawm ve ni chu ka aw kha. Amaherawh chu engtik lai nge ka aw hi Pathianin mal a sawm a, hetiang anga a lo nih tak tih hi kei pawn ka hre bik lo a ni. Tichuanin a hran pahin midang pawn min zawt fo thin a, zai zirna te i kal em an tia. A hran pahin zai zirna angah ten ka kal miah lo a. Pathian tih a ni tawp mai ni hei hi chu. Pathianin min pe ka dil a, Lalpa i Nangmah faka zai ka chak aw tha neih ka duh tih hi ka tawngtai na a ni tawp mawl mang tak hian ka dil a. Chutah chuanin doctor pawn engtin nge tiang dinhmunah hian hi zai theih le a tih vawng vawng tur khawp a Pathian ropuina ka chunga thleng hi a ropui ka ti keimah pawn. A ni leh a hmain zai hi i tui em tin lo zai tawhna ang chi te kha i nem tih lai kha aw. Zai hi a hran pahin ka kalna a ni lo a, an sawi tawp ah chuan nuihzat thlak deuh pakhat chu ka lam ve thin a ni. Awi a awm lo tak tun hnu hian ka chhungte pawn min nuih thin a hei hip hop deuh hi maw. Tiang kha oi hmel sawi sawi khan ka lam ve vek vek thin a nih chu. Kha kha ka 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 tuina kha ni a ni zawk a nih chu hma chuan zai hi chu chu ka nu pawn KGP na min ruat tih te chuan i u zai dawn nuih zat thlak lutuk kal ang u zuk en ang u ti tiang kha nia zai ang kha chu ka tuina a ni lo hrim hrim a. Amaherawhchu khatia Pathianina aw min han pek tawng thei tawh lo tura doctor ina a tih khawvel thiamna ina thei ve tawh lo tura a tih Pathian tih dam hian a fight a ngai ni tih laiah kha ka rilru a awm ta tichuan khata tang kha chuan Pathianin aw min pek a ni Pathian aw min pek dik tak a ni tih ka hriat atang kha chuanin ih theihtawp ka chhuah a eng em ani hei in elna neuh neuh te nau anga te kha chuan khan ka ti ve a fo a chhan chu Pathian in min pek a nih zia tarlanna hun kha ka sung a ni. Umm a ropui hle mai nia eng emaw ah eng emaw chinah chuanin hei Pathian te chuan harsatna kan tawl phal a vanduaina te pawh a kan tawl phal a vanneihna te pawh kan tawl a phal tho a engkimah hian kan lungawi thiam hi a pawimawh riauin ka hria khalai te kha kan sawi ve leh duh a tichuanin hei ih harsatna tawk mi hrang hrang Mizoramah Zofa te a ti tiang an tam em em a ni ih Ram tui lei lo a ni emaw, piang sual an ni emaw, mi chi hrang hrang tunah hian thlirtu zingah pawh hian an awm ngei ka ring a, tiang tan hian eng enge chah duh ang chi te pawh kha i nei thei a, tiang eng te khan A hmasa berah chuanin Pathian hian khawvelah hian chhan neiin min dah a, kan duhthusam angin kan taksa a lo awm lo emaw, kan chhungkua a lo awm lo emaw, Chung zawng zawng chuan chhan a nei ni. Kei pawn ka tawrh chhan chhanna ka hmu a, tunge lawm kan tih chuan kei tluk a lawm. Ih khatiang hun harsa kum 18 chhung Pathian ka nghak a ni. Mihring tak chuan a rei ve a ni. Lalpa min chhang tawh dawn em ti reng rengin ih ka tawngtai ve thin a ni. Mahse chutah chuan Pathianin chhan a lo nei zia leh a chhan lo ropui si zia hi min hmuh tir tawh a ni. Chuvang chuan i vawinia taksa ah rual ban lo a mahni insitna tur taksa ah kan nei nih pawn chu chu chhan a nei ni. A chhan chu Pathian hi zawh ve tur. Pathian hi zawt ila, nghak ila, Lalpan a chhana min pek nia keini tluk a lawm kan awm chu an awm chuang lo a ni tih lai hi beidawng tur kan lo ni lo a. Khawvelah hianin Pathian min hmuh chian tir em em chu he dinhmun atanga midangte hriat thiamna tak tak hi min hmuh chian a min neih tir a ni. Entir nan tu emaw khawlaiah kan kal ta kut dawh piangsual kut bul khang tiang ang ho kha ka khawngaih e kan ti mai thin ta a ni. Mahse kha khawngaihna phena hmangaihna kha Lalpan min neih tel tir a ni. Engvang nge ka tih chuan an rilru tur te ka hrethiam a ni. Mahni insitna Mahni insit thin, hreawm ti thin. Chutiang chuan va va sawi ve ta ila, a nang hmui sawi mai mai min ti ang tih hlau reng reng, hlauthawng reng reng a nun hmang an nih zia ka hriat avangin ka khawngaih ringawt lo a, ka hmangaih thei a nih chu. Chuvang chuan midangte hrethiam tura kan lo dai hi, i lo dai hi i a lawmawm lutuk zawk a ni. Pathian a duh ber chu midangte kan hmangaih theihna leh khawngaihna tak tak neia mite kan tanpuina hi a duh chu a ni a. Chuvang chuan Khatiang nun nei thei tura i taksa harsatna awm kha vui nan hmang lo ang u tih hi ka sawi duh. Umm, a ropui hle mai. Nia, harsatna tawk thlirtu zingah pawh mi tam tak in awm ka ring a, tuna a sawi ang khanin engkimah hianin Pathian hian kan tawrh hi a phal a, van neihna te pawh kan tawrh kan kan dawn a phal a, van duaina pawh kan dawn a phal tho a ni tih laia kha a pawimawh riauin ka hria, kan sawi belh leh duh ni chu. Tichuanin. Hei i chhung i chhungte hian pawimawh riau hian ka hria i nu leh pa in sawi phei kha chuan an backup tha em em che ni i tawng mawi lo ni lo sela hetah harsatna retheih tak kar atang pawhin i nu leh pa ten an tlansan lo lai che kha a ropuiin ka hria chhungkua hi eng ang chiah pawimawh nge a nih tih lai hi min han sawi sak leh la tiraw. Hmasa berah chuan ka nu hi tawngtai mi nia a tawngtai na rah te pawh nia tin ka pa pawh Ka pa hi chu ka chhuang ve a, amah avang hianin huaisen takin rawng ka bawl ngam thin. A chhan chu dik taka ti duh mi pa ka nei avang hianin ama bulah pawh hmaichhanah ka sawi mai thin a, Pa, i dik taka i tihna rah te, i inkhawm fan fan na te, zu zu ngawl vei a ni a, chuta tanga Pathiana hruai chhuah a ni a ka pa hi. Ta chang khanin Sangni 14 tang khan Pathiana piantharna a chang a. Ta chang khanin inkhawm hi a dam lo a nih loh chuan a rawn zin pawn inkhawm hmanin haw ngei ngei ang kha tiang ang pa kha ka nei a ni tawh ina. A hma chuanin sual ve lutuk a, inchhung chhe thei hi chu a chhe vek a, tiang ang zu in zawng zawng a sual ber kan tih ang kha a ni ve tawp mai a, amaherawhchu Pathianin a hruai chhuak a, tiang ang nu leh pa ka nei hi ka lawm em em a, ni e ka harsatna zawng zawng kha khatih hunlai khan ka hrilh a. Tun ka testimony te keima video ang vel lo thlir tawn awm anga, kha ta chang khan ka harsatna tam zawk hi chu ka nu leh pa in an hre ve chauh a ni. An rilru pawh na tih ka hria a, hei ka hrilh thei lo a ni. A chhan chu hrilh tlakah ka ngai lo lam ni lovin kan dinhmun e zir loh vang khanin ka hrilh thei thin lo a. Mahse khati chung chung khanin min hmangaih a ni. Ka hriat lohin vawiin zangin rilru nain an awm ang keimah vangin kha kha ka thlir thiam ve vek a, chuvang chuan a zawng zawng hrilh kha ka duh lo a, ka fight reng a ni. Chutah chuan he chhungkua Lalpan min lo din dan te, retheihna nun min lo dai tir hmasa te, ka pa zu lo in te maw ih khang zawng zawng kha chhan a nei ni. Chutah chuan chhungkua pawimawh zia chu kan sawi ang a, i pa in zu lo in thin a maw i nu in Eng eng emawni thil dang nangmahni ngaihsak lek lovin thil a lo ti thin pawh a ni thei. Chutah chuanin kha dinhmun zela kha kan tan tun dinhmun a nih theihna turin kha dinhmun kha lo pawimawh a nih chu. Chutah chuan chhungkua kan chanrual a ngai a, ih tumna tak tak tawngtai fan fan rah ka nu tawngtaina rah kha ka pan a seng a, ka nu leh pa tawngtaina rah keiin khati zel kha a ni a chhungkua. Tin, pakhat han sawi tel duh lawk ka nei a, chhungkua kan sawi takah chuan chhungkua hian engkim hi kan sawi ho tur a ni. Chutah chuan inpawhna tha. Kei pawn chu hrilh tloh tam tak ka nei khang kha chu i thu hran lo ni ta se, kan eizawnna kawngah kan dinhmun kan zir lai engkim kan inshare a, kan inhrilh tawn loh chuan chhungkua hi a hlim thei lo a. Tin bakah keimahniah Huaisen takin engtin nge rawng ka bawl theih ka tih chuan kan chhungkua fel tih ka hria a. Ka chhung kan chhungkuaah eng eng emawni buaina awm ta se, hetah Pathian thu ka va sawi a rawngbawlna hmunah ka rilruah khan Pathian nen khan a pawp thei lo a ni. Chuvang chuan chhungkua fel chuanin huaisen takin Pathian thu hi kan lo sawi ngam a, chuvang chuan chhungkua hi a pawimawh a. Nu leh pa nei tawh lo tam tak pawh kan awm ang tiang kawngah chuanin amaherawh chu keimahni tang hian chhungkua tha Kristian chhungkua hi din ila tih hi ka ngai pawimawh. Aw pawimawh hle mai tiraw bengvar thlak thin e. Ani leh hei zai mite i lo ni ta ni i zai thei tawh lo tur rawn zai chhuak leh Pathian vang liau liau rawn zai chhuak leh ang kha i ni ta a. Tah hianin engtin nge zai zel hi la tum em tih lai kha hriat a chak awm engtin nge i hmachhawp ang chi teh ang. Keima duh leh duh lo thu pawh ni tawh lo a, Pathian hnenah ka dil a min pe a, chuvang chuanin ih ka thih hma lo chu ih Pathian faka zai hi ka tih tur niin ka ngai a, tin rawngbawlna angah te ih Pathian ropuina tur anih chuan theih tawp ka chhuah zel ang. Umm a ropui hle mai tiraw, nia aw tha tak Pathianin a pek belh zel turah che pawh ngai ta ila ih hmang in hmang zel a tia kha kan han duhpui che a, tichuan hei umm enge lenglawng leh Lengzem tih te i gospel te a awm hrang nuaih ta a ni. Lengzem leh gospel ah hian enge i lo hmuh ve dan tih lai hi hriat a chak awm. Ni e, ni e tam tak chuan kan sawi thin a, lengzem a sualna a awm hleinem tih nia, kei pawn ka ngaithla fo a, a sualna a that lohna em em sawi tur ka hre lo, mahse hei erawh hi chu ka sawi ang. Pathian hmu chiangtu tak tak tu leh Pathianin kan taksa min din a, engkim hi min pe a, ka tawng theih chhan, ka zai theih chhan Pathian a ni tih hrechiangtu tan chuan love song hi a sak theih loh. Aw, chiang hle mai tiraw. Pathian ropuina puang chhuak tur chuanin lengzem atang te kha chuanin a harsatna chin chu a awm ang a, amaherawhchu lengzem han tia pawh khan a va sual ta luai a tina kha chu a ni chuang lo ning ka hria keimah chuanin amaherawhchu a hmangtuin a hman dan te tin Pathian fak lo thei lo dinhmun anga kan ding a nih chuan Pathian hla lo hi chu sak tur dang kha awm lutuk in ka hre lo. Kai chuanin han sawi belh duh lawk ka neih chu ka hmelhriat pakhat na ani chu love song lampang a nia a lar khawp mai a ni pawh a sawi chu a tak taka ka nunpui theih si loh chuan Pathian la hi sak lo law law ka duh thar te tia ni chu a ropui ka ti let ling zawk a ni a chhan chu Pathian la kan sa a kan nunin a lantir si lo a tah khanin hetah thirtu tan khan nungin a inpuang thei lo a ni mi te ah a tak taka. I a zawng zawnga a thawhna tur chuan keimahni lam kan fel a, keimahni nun dan leh kan Pathian hlasak kha a inmilem, a inzawm em tih laiah kha i a pawimawh ka tia, kan nun chhuahpui theih loh chuan sa lo ngam ila. Leh chutah chuan ka fel famkim ka tihna a ni chuang lo a, theihtawpin kei pawn ka fight a ni, ka nun nena inmil turin i Pathian hla hi ka thlang a ni keimah pawn. Nia, gospel singer a thenkhat hi chu an sawi dan hmang hian in ve thei mai ang chi te timi te eng emaw chen hi an awm tih te hi an sawi thin a, chawhpawlh nun hi chu Pathian thil huangah chuanin a fuh lutuk lo niin a lang a, chuvang chuanin eng emaw chenah chuanin kan fel famkim lo a, kan in ve zeuh zeuh ang chu tiang chi ang nen kha chuan Pathian hian a accept hi ka ring lutuk lo a khalai kha aw nia kan kal chuan kal hrawk mai la ni chin a i thiannu sawi ang khan Pathian hla a sat thei tur khanin keimahnia pawh invawng thianghlim tai la tih kha gospel singer tam tak entu thirtu zingah te pawhin lo awm chuanin khalai te kha pawimawh riauin ka hria kan focus ve duh bawk a tichuanin hei engtin nge i kal zel dawn tih hi Hriat a chak awm a, rawngbawlna hi kan lo hriat danin January thla thleng vel hian i full chho ni te khan kan lo hria a, engtin nge i kal zel dawn tih lai kha min han sawi chak leh la. Aw nia, i Pathian khawngaihna vang a nia, a mak ka ti a, February thla atang khanin awl ka la nei lo Pathian khawngaihna zarah Pathianin a rawngbâwl tur hian min lo duh mang e tih hi ka rilru a awm a nia. Chutah chuanin chiang leh em em chu a rawngbâwl tura kan inpek chuan rawngbâwlna tur hi a lo awmzia leh a lo tamzia kha ka hmu chiang a. Tin, theihtawp chhuahin ih ka eizawnna hi chu ka ngai pawimawh lo a, Pathian atanga engkim hi dawng ka ni a, Lalpan min ngaihtuah sak a, ka mamawh chu a hria a, chuvangin a duhzawng hi ka ti ing a, a ram leh a felna chu ka zawng hmasa ang a, A bak chu a nen min pek a tiam a, chuvang chuanin a rawngbâwl zel hi ka duh. Aw, chuan in rawngbâwlna ah khanin khawi khawi teng in kal tih lai kha min han hrilh leh teh. Rawngbâwlna angah hianin khaw hrang hrang ti mai ang, Mizoram khaw chhung ang ah hianin sawmna hi a tam ve a, leh bakah Aizawl khaw chhungah hianin Pathian khawngaihna zarah hian a awm ve nual a, tin Addict Centre tiang ang ah hianin sawmna ka dawng hnem. A ropui ka ti khawp mai i rawngbawlna te i harsatna hrang hrang kara harsatna ina chhum hmin ti teh ang khami rawn kham bek leh kha i nia chuvang chuanin Pathian hian a duh ngawih ngawih che a ni tih hi a lang chiang khawpin ka hria a tichuan a tawp lam han hnaih dawn ta ila hei enge kan lo inzawh Hmaih ang chi pawimawh i tih si ang te pawh kha awm thei a ni. Khatiang leng tel khan thlirtute tan a lo hre ve se tih ang chi i neih chuanin min han sawisak leh la tiraw. Ni e, tun hun, a hmasa berin tun hun te hi ka ngaihtuah phak lo hrim hrim ta, midang tih tur midang chan ho ah ka dah a. Amaherawh chu sawi tak angin Pathian hian engkim hi min lo pe phal a, kan nawmsak te hi keini aiin a duh. Chutah chuan nawmsak kan duh hmasak luatah kan chan tur hi kan dai baw thin a. Tah hianin ka hmu chiang em em a, amah ka dah hmasakna rah hi ka seng mawlh mawlh mai ni. Ka lawm em em a, tin tun hunah hianin Pathian hi a awm ngei a, tam tak chuan Pathian a awm lo a ni tih kan Mizo thalai te ngeiah pawh i hriat tur a awm tawh a ni. Chutah chuan a awm ngei zia hi keimah hian a chiang em em a, he ang thei lo ka atanga aw chhuak ringawt te maw Pathian tih a nih loh chuan tu tih nge niang? I Pathian hi a awm ngei a, ama remruatna ang leh I a duh ang kan thlir loh avangin, kan duh dana kal kan duh vangin, kan tumna ram atangin Pathian a awm lo kan ti mai thin a ni. Tah khanin Pathian a awmzia chu kan sawi nga, doctor in kei hi inzai tha a, i hmel pangngai leh thei turin min hrilh a ni. Chutah chuanin cheng sing li bawr vel a nia, Pathian khawngaihna zarah ngaihtuah ila chu Kan thei ve in ka ring. Ka chak lutuk min hrilh ni pawn ka chak a ni. Ka hmel a pangngai anga ka dream hei ka awm dan tur zawng zawng kha ka ngaihtuah a ni. Ka chak lutuk ringawt. Amaherawhchu chu chutah chuanin ka chhana chu ka thei lo a ni. A chhan chu engvang nge ka tih chuan Lalpan heti chung chunga i a pakla ka sak te a rawngbawlna Kawnga i tia theihtawp ka chhuahna ah hian mi tam tak thinlunga thu sawi daih mai ni ka va tih tam tak tel loin heti chung chunga ka zai te ka zai thei te kha khan Pathian hi e Pathian hi a lo awm ngei a nih hi amah rinchhan tu te tan chuan rinchhan tlak a lo ni hi an ti ni. Tah khan ka sawi tel miah loin he he hemi hmang hian Lalpan a awmzia a puang a ni. Chu keipawn ka thatna tur thlang loin heti hetia awm ka la thanna chhan chu Pathian a awm vang a ni a. Chuvangin kan nunah harsatna lo thlengin buaina lo thleng pawh ni se Pathian hi a awm lo i ti lo ang u, a awm a ni tih hi i hre nun ila tih hi ka duh. Aw, a ropui hle mai. Nia, Pathian hi a awm ngei a ni tih nangmah atang pawhin a lang chiang khawpin ka hria a. E, a tawp nana kan sawi ve duh lawka chu nia thirtu zingah pawh e harsatna hrang hrang tawk e in awm ve ka ring a, chhungkua nia maw ngaihzawng inkarah te pawh ni se, tin a taksa lamah te pawh ni se thil hrang hrangah harsatna tawk hi in awm ve ka ring a ni. Tiang karah pawh hian harsatna ina a hneh loh mi hi chu hei ka bulah pawh a awm ta a ni, ka bulah a awm a, tiang khawp hianin a survive dan zawng zawng te kha a ropui ka ti a, tin a ramtui lei lo piang sual te pawh niang chu eng emaw chenah chuan tawng mawi lo ni lo sela, tiang te an han ni kan han ni lawp lawp a, chutiang chung chung pawn Pathian a vui lo a, Pathian belh tlat chuan ih rin tlak Pathian belh tlak Pathian a nih zia hi a lang chiang thei khawpin ka hria, nangmah atang pawh zai thei tawh lo tur in zai chhuak leh te. Khatiang ang chi tunah te pawh Pathianin rem a tih chuanin tawng mawi lo ni lo sila i khabe te pawh pangngai takin hmel pangngai takin nakinah chuan i le lang turah khan ngai a kan beisei a. I tiangah te pawh khanin eng emaw chenah chuanin Pathianin tul a tih hunah chuan kan hmel te pawh a ti tha mai ang, min ti hausa mai ang tih laiah kha. Chulaiah chuan kan lo bawtchat lawk cheng a. Pathian avang hian a lo mawi theih lutuk a ni tih hi ka hmu chiang em, hmelthat ka va duh a, ni hawi la ka ti lam a ni lo. Mahse, Lalpan min thuam a, amah kan inthuam chuan kan lo mawi mai a ni tih lai hi ka sawi duh a, Pathian hi kawr ni lovin a tak taka inchei nan hmang ta ila. Tin, tu emaw hmelchhia min lo tih leh tu emaw mak min tih lam hi ka thlir ber a ni lo a, Lalpa min hmuh a ka mawi, ka mawi lutuk a ni tih hi ka chiang a, hei vang hian ka lung hi awi em em a, tin, heti chung chunga ang thei tawh lo min zai tir thei tu hian he ka khabe hi doctor te tel lo pawn a ti dam thei a, a ti dik thei ni tih hi ka chiang lutuk a, chuvang chuanin ka lungawi lutuk a ni chu ka chanah hian maw. A ropui hle mai mahni chan tawka lungawi thiam Ringtu hi a pawimawh an pawimawh a an hlu ka ti a, nia i sawi ang khanin engkimah kan lungawi thiam hi a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Tichuanin a tawp nana kan sawi leh duh hram a chu ringtute kan van neihna em em chu he leiah hian chan tur kan nei lo a ni thei, harsatna te pawh kan tawk a ni thei mahse ring lo mite ai kan danglamna chu Vanah hian kan tan chuan eng nge Lal lukhum a awm a, hei hi ringtute kan van neihna a ni. Chumi chung chang pha thei tur chuanin he lei kan dam chhung hianin theihtawpin Pathian tan kan theih ang tawk hian i bei zel ang u tih lai kha a tawp khar nan kan hmang duh a. Tichuanin Thartei hei inkawmna hun tha tak mai min peih chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, i kal leh zelna tura i zai lehna turah te i rawngbâwl leh zelna turah te Pathian rawn chung zelin tha takin kal zel a tih hi Friday sawmhing duhsakna sang ber kan hlan che aw. Ka lawm lutuk e.